Ralph Bulger le Dennis te nupa hi Budl Liverpool England an chenga nupain ngi le hlim takniin fanei lama ero an tluang lo hle naw an han pai vea van duai thak takin an chiat hlau maya amai ro chu March ni som paruk kum sangkhat zakwa som kwa paruka fapa an nei le hlau maya aminga James Bulger an sa James chuan an nun atihlim hlea an hanin hau ve deuh chang po hian an mut siam thatu a chok phur tu an ni fowa an fapa chu duat po an duat hle kum sangkhat zakwa som ko pathum February ni ni zirtop nia denisi chuan a fapa James a kum nia upa chu an venga bazar an honthar Strand Shopping Center an tia chuan a bazar puya tlaidar thum le chan ve bor vela sa zorna len lama cholni sa leiturin sador pakhata an luta chutia saleya adin khomuan zok lai chuan afapa James chu wangai event tumin dorpon lama an hoi chuaka alo om ta hau lo mai denisi chuan dor chung le a che velte chu an en kwala James a mel reng mutur aom lo amang an tak deuh nuwa chuan chulai muna security duty tenena chuan afapa a mu zolo thu chu avashiat tira security te chuan kiltin kiltang an han shoot kwala chuar chung te chenin an han hong chuak veka aming lamin ring takin an aw lau reng boka ma se James chu mu tu reng awm lo security guard te chuan an mahni mai chuan chingfel zo donin anin shetalova police lama an hriat tirta Merseyside lampoin shopping mall lian thama chuan naupang le an mahni hruai tu te chu anin hlo ve fo to ti hrein dor chung le kil sang te chu an han dap kwal ve lea ma se James chu an zong muzo big lo tlaidar nga le chan vea shopping mall chu beidongin an khar taringot mai zanlama police te chuan patrol car le aurin na nen James zon na chu an tho chun zom chara kholai te fangin James chu khoya emo alo bi ruanga hongai na ashe to lo ani te an ringa an ko thler le mun pil ril lai dewa te kalin James chu an aw tuara ma se channa eng ma aom lo zan khua an zon nuwa chuan police te chuan teibo satlia mai ani an ring ta hau lo maya mi bo reporta an ziak lut veta ngun zokin bazar na muna CCTV record te chu an han ena building alien boka kil shanga camera som paruk lain bazar chunga mi pui chevel chu alo record vek maya amai ro chu mel shet sa ni lem lo te chu an mel alang fia meu lova denisi salei hun lai om vel chu uluk takin an han thlur bing ngala CCTV a alandan chuan tlailam dar thum le minute som thum pakwa James chu sadora tang chuan amain atei chuaka dar thum le minute som li pakhata building chhong chung bera aron lang le hlol maya akianga chuan mi panau pang pani kum soma tanga som pathum in karvel hi an kalve boka dar thum le minute som li pahnia an thil mu chu mak an ti ta viau mai mi panau pang pakhat zok chuan James chu alo kai chuak dat maya ole kan kal thui mai in like ka han pele clear ila he channel hi ilola subscribe lo chuan khonga in min han subscribe sak vela tin notification ka ion page chuan video thar lo chua piang in I first zia thei don ani CCTV atang chuan James a hruai bo tu te chu mi panau pang pahnih an ni tih hre thei to ma se an hmel chiang takin a hriat thei tlat lo maya ma han lak vak ngaina alom chuang lo a bo atanga dar kar som pakwa zet aliam nuwa po eng thu thar lomom ma hriat tur alom ta chuang lova police te po an mangang chan ta hle tu thar la khom tu te kovin James a bo thu chu an han puang ta top maya a mu emo a chin chang hria emo chuan police station nai berashiat tir turin mi puite an ngen ta top mai naupang pani te chuan James chu an rubo rengem
anin fiam pui nuwa James chu amain alo tei bo tamai mai zok te anilo mo zona poimo tak tak alo omta investigator te chuan nu chui na chu anlo thok ve char boka CCTV footage chu uluk takin an hanzira Jameson azui chua rol thar pani te chu kumsom atanga kumsom pathum bor vel an ni mela mingo ve an ni bok ti bak chu engma an she thei bik chuang lo amai ro chu alandan atangin an upalo boka media lama thu an the dar vel chu an muanga chu rol thar pani te chu an ronin puan ve mai te an ringa case harsa em tura an ngai lo police te chuan chu bazar bul hnaya tuikonga te chuan an han zong kwal le a chumi hmuna an tui khol na Liverpool canal an ti mai thina po an kal chuak veka mason na om thei chuang lo mi then khate chuan July hmun vela chuan James ani om tak chu tleirol rual zinga an mu thu an lo sei ve na han chui zui tur khopathil tangkai an mu chuak thei tlat lo an rin ain alo hau tak ta ka chuan bozan na chu ursun zo ka be chulin an shia special team te in dinin thei to pin ma an han lata tui kong zong le tui hok luan korte bol lo pa in mun le naupang tal theina tura ngai mun sang an han en kuala hau tak po a hau tak khopang darkar som thum chuang lai a bo tak nuwa phei chuan James chu nung dama mu be seina a chaw to hlea police te po chu an mang ang tak zet to denisi chuan a main naute alo chiat to bok nen chutia a fapa du lai mit khap kar lova a bo thut mai chu a tuar thiam lo hlea alung ngai na chu tu main an hnem hlei theilo pathiani zana po chol lovin police officer zatel te meu chuan an zonga denisi chung khatnai vai tele thian tha te point an theyang tokin James azon na chu an lo thok ve boka chutia bozon na an thomup mublai chuan February ni som palia Strand Shopping Center atanga mail thum le ka hla Walton and Enfield rail station a mi panau pangruang charani thu police ten report an dongta mi panau pangbo an zon lai ani boka police te po chu an phok deuh shuwa chanchin lung chiat thlak an dong ngei donin anin shia rang takin ruang charna mun chu an vathlenga mi panau pang ruang chu rel chil hlum ni nge in alanga James ruang ani le ni lo fin fia turin aputea an kota ataksa chu mutlak omlo ma se apate chuan James Bulger ruang nge ani ti a fin fia theita Dr. Ten James ruang chu anan endika rel chil hlum mai ni in an shetatlat lo a hliam om dan vela tang chuan na taka soi sak ani ti an shethea ti chuan budl police te chuan James Bulger chu tha ani ti an puang ta Liverpool cheng mi pui te chu James thihna chuan a chhong na hlea a sun nan le hriat reng nan anin kota pangpar te an ron keng khoma nau telem le khaziak te po thanem fe an ron da khoma an tuar na tlang hle abik takin fanau pang nei te chuan an fa te pon chua an khap tabur maya an chua pui chang poin an bana an kai renga an fim khur ta hle naupang kum ni mi lek chuan tu poi ma a soidon lo ti an hriat awangin police te po chu a thong na hlea James thi chan le a that tu te chu chui chua ngei tumin ma an han la tran ngala CCTV atang an mu bazar na hmuna tanga hruai chuak tu rol thar pani te chuan thil engemaw hriat an nei nge an ringa zon mu nge an tumta James andu le pate po chuan an fapathi na chu an tuar thiam lo hlea denisin bazar tur alo hruai ve kher te chu in haunan tak an mang ta fo maya an fapathi na chuan an nu pain kara chuan ngong thalo tak nein reipo an cheng dun thei tolova denisi chuan anu awa fin taroi maya chu thil thleng chung changa chuan police te chuan thu thar an dong nuala mi patlei rol kum som atanga som pariat in kar mi som ni lai thu an han zot fia then khat chuan chumini an bazar ngei thu le
engma an hriat ve lo thu an soya chung zinga chuan kumsom pahnih mi Kirkdale chu police ten an han thlur bing ta rin hlelom deuh ni an hriat awangin an chenna ina an vakal chila James thihna chungchanga police te chet dan chu thu thar la khom tu te ngai ven ber ani boka rin hlel man tur an nei thu chu tual chung mi ten an hrengal thuaya khotlang mi puite chu rang takin an ron pung khom ngala mi panau pangkum ni mi thattu chu han piai ve hlak an chak tlang hle police ven himna hnuaya Kirkdale chu station lama harsa takin an shroi phei thei shama investigator de chuan thu an han zot fiata an be selo tak main de le chuan James thihna chungchang chu engma alo sheve hau lo maya om dana tang chuan ti der ni in an shelova an chua vele tamaya amai ro chu khotlangin police ten an hruai thu an lo shelak lo to sia misual muin an muzui ta thova khodanga an chung kwain an pem pha ta hial ani thole ni tlai ani meu chuan police te chuan chui zui chak fe fe an nei ta nual mai TV chanchin tharale chanchin bu lampoin poi khoi tu te chu an zon mu thuai theinan CCTV a an thalak nei chunang ang te chu an lo pholang ve chuai boka alo tangkai phian mai nu pakhatin chu thalaka mi panau pang pakhat jok chu a mel hriat ani thu le chu naupang sual tak ani thu aron soya sikul tan bo te po a shad viau ni in a soi bok chu nu thu sei chu police te chuan an han bo zui ngal rupa CCTV mi panau pang thalak ninge ya hriat te in chu an panding ngala dan naranin thuthar la khom tu te beng po a thleng rang hlea a chet po an ron che chak hle aman turakal police officer chuan uniform po a halova mi puiti chi ai lo na turin police car po ni lo car naran mai a khal boka a fim khur hle amai ro chu khochunga cheng mi puite chuan police tele thuthar la khom tu te chet dan chu an lo mu mai bi khau lo maya ngai dan le rin dan sang po aron piang chuak ngal zunga tual that tu mi panau pang nun rong chu tunge ania khoi lam mi nge ani ti an she chak zek to a thenin an lo sun thar lea then khatla an thin rim thar le boka Liverpool khwa chu ari khian an remove mup ani ber ti chuan police officer chu an mirin hlel CCTV atanga athalak an chui chua Robert Thompson ate in chu avathleng ta anuin kongka alo honga police chuan akal chante an shil chuan mak alo ti hlea an chung ko chanchin te an hanin zot ngal boka anu chuan Robert u te mipa pali lai mai chu misual enkol na homa anom thu alo soya anaw mipa pakhat kumsari mi chu an sitting room a chuan alo oma naupang tong du rual ti taka tual tha thu vel chu a hriat ve thu alo soi ve vat boka an mirin hlel Robert chu inchung lampin dana atom reng thunga atira chuan anaw lom ve chu athurual pui CCTV lang ve pakhat sok chu ani te an ring man ruma amai ro chu an ti na tang chuan midang ming aron ritatlat mai chu mi panau pang pakhat zok chu Robert thian pa John Venables nin an veng nau pang ṭheuh alo nia tun chum chu an chian to mel boka police officer chuan a tho puite apuna ti chuan mi panau pang pani te chu police station lama an hruai ta tual that tuarin hlel man an ni thu chu mi te poin an lo sheve ngal thuaya mi pui thin rim so sang lo dan po chu na hu purom tak anita mi panau pang pani te chu thu thar la khom tu te tak ngial poin an zui thelo na tura an thuruk alo ngai ta hiala chu tiani lo chuan an nun na thlengin ator pha te po a hlau thon om pha hial ani John Venables hi kumthum mi lek ani lain anu le pate anin thena anu le au nau te nen an khosa hova school laman zirti tu te soidan chuan John chu naupang pang chang tak ngai sak bi kriau ngai chi mani in ngai poimo le rual puite zinga ti tau ching tak mi ania zirna lama po achuti te wal lo niom tak ani
Robert le John chu kum som ve chau an la nia an la nau pan ma wang chuan thu po dimdoi takle fim khur takazo an ngaya tual thana wanga an thin urna zong chu da thain thinel le zaidam thei top chuain investigator de chuan an han khom ta an niang rual chuan chu tiang poilian tham lutuk an khoi chu an la ring thei chuang lova a phena chuan in nam hnoi ve midang abikin Puitling an nge an la ring fana chu wang chuan police te chuan tu po chanchin thar dang lam hriale seitur neia piang te chuan report pe wat turin thu chua te po an siam zui hiala Robert le John te chuan tual an tha thei an ring tlat lo naupang pani te chuan dot an soilo an han chin kwal vel phota rei tak an thiamang to ka an han chimbudoi kwal vel nuwa chuan John James an mu thu le Strand Shopping Center an kal ngei thu chu a soita chuminia James sakor hak te po chu chiang takin a soi thei tatlat mai naupang kum so mi lekin midang kor hak chiang taka an soi thei chu investigator de chuan mak an ti lea an rin hlel om ta viau mai tin an rin hlel na ti zual turin John chuan police te hna chuan vuna tanga fingerprint alak chua theilo azot taphong mai police station an shoi tirin an fingerprint te chu an lo lak saka chu chuan alo ti hlau thong ve ni ngei turani naupang na chuan zo om lo po an shasilo rei po anin kom tak ma chuan Robert chuan James chu rel konga an shoi thu sein mitui tlami alovin atrap tapur maya James chu rel konga shwain rong te an tata chuta chuan James chuan anu hnena min shwai ro atinin investigator te hna chuan an soi boka a chiang tel mai thil zong in dop chhuaero a hau tak dewa wangin police te chuan John chung te chu police station a an han kova investigator te chuan an chhuah sana John chu a chung te bula chuan trap chungin a in puang ta James an tha thu le a thian pa Robert ro man na vek ani thu anu le pate hna chuan a soi chuak ta investigator de chuan pindan le lama tangin an chong zong chu an lo ngai thavek mai sia in puan na chiang tak an nei ta boka an thota huai mai amai ro chu Robert chuan ala zep chen ve fana ala phana sa ve hle John ve thung chuan Robert ne na thil an ti duna pianga mo phurtua changzia mai chu adu lo thu te thlengin a soi chuaka a soidan manga chuan Robert chu bultum tu zok ni in alang tlat azonga zain in puang fai vek lo ma se John in puan na chu thutlinga ngai ania February ni somni kumsang khat zakwa somkwa pathuma Robert Thompson le John Venables te chu James Bulger tha thu buaya chuan man anita ani James chu athi atanga ni som pasari na ro puile ursun taka William ania vuina in khoma kalpo an thahnem lea biegin kota po mi zanga chuang velzet an pung khoma laina tu an nga ti a chiang reng mai sunna le khathon po amaka tam an donga England ram chung mai po nilo khovel mun sang atang poin torpui tu an thahnem le February ni somni pani kumsang khat zakwa somkwa pathuma Robert Thompson le John Venables chu magistrate ma in lan turati annia court an kaldon ti hriain mipui zathum chuang court ma chuan an lo pung khoma naupang poisei lo thatu rol thar nun rong te chu chilron mai du mipui zinga an tam to hle police te chuan mipui kut an tuarang tian hlawa wangin zel atanga an phur chua don poin ven ruak an tir chuak masate tea mipui be seilo zoka an mi man pani te chu an chuan tira him takin kota chuan anin phur thleng thei sham ani trial chu thlariat nu November ni khat kum sang khat zakwa somkwa pathuma nei ania Liverpool atanga mel somli vela hla Preston Crown Courta mi panau pangpani te chu anin lana mipui thin rim chim boi phak lo na tur munati angaya wangin a mun po an thlang uluk hle traila chuan thu se tu tam tak an ronin lana
thu se tu som thum pasari lai mai chuan February ni som pania Strand Shopping Center a Robert Thompson le John Venables te chu an mu ngei thu an ron din chua puya John le Robert te po chu in puangin James chu kong puya taxi le bus tlan lai nuaya namlu an tum thu an soya amai ro chu finan chua ve na sa hlea an thu boya ta chu tal chua tumin anin niala anin pu ton zak zaka malatu zok ni an du big thak lo mitamutu te chuan James chu Liverpool kenela an shuai lai te Hillside School le Bris Hilla te an mua mual zola an kalai phei chuan nu pakhat hian James chu a that le that lo alo zot nge ngeya Robert le John te chuan dot soin James chu a bo thu le Walton Police Station lama shuai an tum thuin an lo changa tin kalkonga an to an classmate pakhat ne na po Robert chuan James chu John an naw niin a soi boka James po chu a lo trap ve ni ngei turani atra chana chuan atlupala tin dot an soi le bok chu tiang chuan mel thum zet naupang kum ni mi lek chu darkar khatvel an wa vai puya atopa chuan police station bularel konga chuan an thatta ani forensic report a po James sakora le an korarong kai te chu ain ang thlapa tin James sam le thisen te chu naupang pani te thom no le phekhoka te chuan a kai boka a chiang takwar mai chu thil thlen ni angangai February ni som pani kum sang khat zakwa som kwa pania chuan rail station bulloka police station a chuan detective sergeant Phil Roberts a duty a tlailam dewa naupang mang ang thom a hriat thu a soya tin police chen khatte point rail konga chuan mipa naupang rual an mu thu an soi ve bok ti chuan November ni somni pali kum sang khat zakwa som kwa pathuma jury ten thutluk na an siam theita fin fiana sang le naupangte in puana tangin Robert Thompson le John Venables te chu James Bulger tha thu boya chuan thiam lo chantir an nia kuman na tlin lo awangin naupang sual te an tan tir na muna kumriat chung tang tura an chung thu rel anita amai ro chu court thutluk na chuan James nu deni si chu alunga oi thei tlat lo kumriat chung le khan tan chu arei lo lua in a hria aya rei zok tang turin thu nei tu te chu anorta angin na chu home secretary chuan ti hlotlin sakin kumriat tia thutluk na an lo siam to chu suit lein kum som panga an thlak sakta amai ro chu kum sang ni pakhat June thla Robert Thompson le John Venables te chu kumriat chung chau an tan nuwa chua an nia ming thar an nei mai baka an ni na tilang thei thilemo an hun kal to an thil ti sual pholang thei thil engma tarlan phal anilo bok rorel tu te thu chuak chuan hriat chuan denisi chu a thin ur lea nasatakin an chua zalen na chu sut turin a beilea ma se a hlotling talo ani chu thil thleng rapthlak tak mai chu an chanchin buthu pui ber ani rei lea phek malam alua rei cher cher hle zona tam ber chu eng ang rilru nge an puta eng wanga chu tiang thil rapthlak chu ti mai nge an ni ti hi ani denisi chuan afa pa hriat rengnan Liverpool khachunga chuan naupang chan hai le re theite tan school adina James Bulger thina chu rapthlak le ma se a ming chu khotlangin a thazongin an shereng to don ani